hei tu na hianin e-mart dor kota ka om meka chuan mizo te na thlai ramdanga kan hral ve thei mial ma na tia beise omang chi ho voina hen kan han en le chin do na te chuan tu na hen hei e-mart kher hi kan thanga hemi kan than na chana po hi Korea rama supermarket mấy po này là hypermarket anh tia supermarket ai po liền đấy zo cái này retailer mà ni se atlom na berang mo na ni chu voi ni here din chu mun ngai chu kan thang lui de wa ni te chuan kan han en ho chin do na ni tu na hen i ma do ra chuan kan lut do na Korea ram pum pu ya here din het tiang ang hypermarket an ti lian hi za som sari le pariat velan ne ya chuan thil man po hi atlom bi ka atlom na mun ani chung sia a price om dan hi voin chu kan han bi ho do na ni lau ri ha lui maya lam he skin care lam te lai he dor ha ten lo oma ente an thungai lo ani Korean culture ania din reng hiangai ni na thodon chuan Korea raman na thok tur chuan in din te po hi ziranga he pitar te po thu thleng hi om ngai lo reng chuan he lai hianin Chhawhchhi lo oma chu kan en chin don ani hei hi Chhawhchhi kan ti ho khan ni ta gram zahni som thum ania heta amanin zia hi Korean poisa ne sang thum zakwa som riat ani India poisa chuanin cheng zahni som nga zahni som ruk bor ang vel ani chu hei hi chuan kg sang khat za som nga ti na vel ani danga tangan lak lu nia an lak lu na mun hi heng hi mak em mai chu India Nigeria China te in ditlat maya ram danga tangan lak lu heng te poila zir ngai tak chu lani mai the ram danga tangan lak lu ni ta de chuan ti hianin chu an la lut ta ti hian Korean ho ta bi khaum vele ta ne ama mi kha gram zahi som thumani hei zahi som linia gram som chawina in thlau chung khanin hei amanin thau zia hi sing khat sang riat zariat alo ni ta gram zahi som li hi an mani Korean ta kha chu sang kha zahi som nga vel cheng sang kha zahi som nga vel ni ta dei mai ni chuan kg ang phei chuanin cheng sang nga zahi hu vel ani ta dei mai ni chu thilom zia ni ta ni khami ni wang khan ni le Korean ho chuanin Chhawhchhi te hi an nei vel wen mi ene ma se to tlat zel ani khawang khan aman klom deuh hlek te hi minol puinan ban phak tur kha leitel ve ngai ta thina chu an kol tel ta thina ni chuan hei heng ho te po hi ramdanga tangan lak lu ni vele ta chuan hei hi gamza somriat ania cheng za thum som thum man ang vela ni chuan hei a Korean hoina an nei chu om vele ta hei hian hi za som kwa anita chu gram za som kwa hi sing khat sang sari zanga nia India poisa chuanin cheng sang khat za som riat velang ani ta ni hei ti hian dang te po black te po lo om vele hemi a black bi ke hi gram zahni ania chu cheng za thum som thum man vel ani ta tlat mai ni chu wang chuanin thil hi heng Chhawhchhi te phei chu heng azang ania thona in thon tur po ni sela heng ang chi te phei hi chu thil ti thei lu tuk tur alo ni ta maro chu eng tin ngen buat sai ti lai ro kha chu kan fia da poi mo don ta chu mi ni wang tak chon connection khan yangai ta ni eng khangen du eng chi ngen be se ti lai kha kan fia da ngai don ani Chhawhchhi kha ole Chhawhchhi kha kan tilang to thona helai mi hi tle min azuam deule kan han thiam ve mai tu ro mang chia lang ani wain kan tilang hi
chi na ha kan soi to he lo to ta het me ni dor te de ule ka chuan hei hi ti han saranga pek tok hi ni ta ni cheng sang thu mania hen en ve thap ula gram za alo ni ta he cheng za ni man ti na lo ni ta ni ke ji khatani chuan cheng sang ni man vel de alo ni ta ni chuan import ani zui ta ni import hoan nia heng ho hi rampo na tangan la lo ni chuan India mi ni zui le ngala ne nei kan zota imported ti hi chuin zia ka ma se khoi ram tak nge ti kha a in zia lo wangena dor nei tu nu hi ka dor thanania kan zota chuta lo se chu India mi ni ti ta ni alo ni phe chuan India mi te hin lo thon chuak fo ni phe chuan tel ve dan hi om lo me ti lai he ni ta ni poi mo le tu ra chu anh hin bu fai ne bu fai te hit tàu rem ma rem ania ti hian ki ke ji som ki sing hi sang kwa zakwa lo ni ta bu fai ke ji som chu som panga khan lo puntir lo sem ve chin te u puntir ne lewin lo sem ula chuan bu fai kha he lai mi hi tàu le zual ta ti hian ki sing thum sang ruk zakwa ke ji som hei te hi chuan thil dang hei heng hi pa vek ani hi mushroom kan ti ho kha an nga ania te chuan an nga lam ai kha chuanin an ma mo ve thei turang kha kan zon ani ta ni te chuan hei hi Korean ho Hmarchapui rep ani ta ni chuan hei hi han en chinela an Hmarchapui rep ani ta ni Hmarchapui rep ania pumriat vel oma ta hian pumriat a oma gram ang zong pon an da lawa hei hi chu a pumriat ang vel kha alo ni ta chu cheng za som sari hu vel ani Hmarchapui chuan hei hi to ta seta ai in ang lo deuh seta chuan alen polian deuh heta hei hi sang hi zakwa somriat alo ni chuan India poisa chuan cheng za som kwa ang vel ani don ti na ni ta ni chu om zia zel chu marchan nei lewem mi nei chhawhchin nei lewem mi nei te lul mai ma se to tlat thin ani chumi ni bang chuanin hei ti hianin ta hian Hmarchapui dang alo om ve ta ni hei hi Vietnam atangan lak lo ni thum ta ni hei hi gram za vel ani ka ringa a in ziak chia lova ke chuanin hemi marcha te hi gram za bor vel hi cheng za hi somruk panga man vel ani hetai hi sang thum zakwa somre thi som panga in sem khan adik tlang puyang adik deuh thonga cheng som menga movel te ka chu ni tinina suwa poisa ka chu chat te na soi thei lova ki hianin Vietnam ho chili hi keipon ka le thin ani tui em maya heng ang chi te hi tin nge ni ta ang ti lai kha ngai tua chu ngai ta ni ti ve da na om thei ngem heng hi kan boi pui ka tui pui na hi rei to khopa mo chu tun laya hi chuanin ron soilan te po khangam om ve do wang kan soilang ani chuan kan la soi fia chho zel tura nga yang chu lan dan tlang pui ni ta chuan he lai hianin an en le lok ke la he hi tomato te an nia he lai hianin chhawhchhi na kha lo om ta ni chuan chu hei hi gram za ani ta hei hi cheng som kwa panga cheng za hu ang vel ani ta ni an eina sa kho mai chhawhchhi le kai noi ke ro chuan an na ta ka hi chu pangai na lem lova chu lai te chu thilom zia kan hriat theinan kan soi telani ole ka video ma sa kha karin phak ba ken min lo lut sak de maya kun na thok tu te na sa takin na thokani ti ka hria kalom khop maya chuan alan chian tir em a chu an tui hal na te ram thale zual an be sei ve te hi thleng nge sen du na hi na sa le ni ti hi a chiang in ka hria chuwang chuanin theitop kan chu zelang ti hi voin ne heng ka puang non le du tin
comments trend khat a negative de ulek te pon an omama ro chu engkim mai kha thavek tura ngai ta ela chuta an soi tam bera chu retailin hetia retail an vazor tole a bulk te chu ai nang theile nem ti vel te kha an soi na sa ang reng khop maya kha kha ke po hian ka khethiam ve a tin bulk te chuan han zuari la ti khana man te po lo tlom thrin ani ti zong zong te po kha e ka khethiam ma tin chu mi ba ka chuanin South Korea atanga thilan thon chua a engeni 28 feet container te 40 feet container anti bula te po hian voi tam takhi kalova ding ve to thina ni chuwan chuanin thil kha khang kha kar khethiam lu to kani ma se chuti chung chung chuan khatiang khan retail a po lo ni chuan a bulk po lo ni ta te reng sela a so thing kha cheng zakua sang kha te mo zaria te mo po lo ni ta sela 50% baki retailers were to the kan achu pochun ei phak karing reng lo chu wang chuanin thil hi kan ti thei don ani hi chuanin ti dana omang thil hi a base omani ti kha voinia hianin i ka sei do a tin thil poi mo le tura chu kan lo export ve don ta ne phurom kho maya kan thil te po tha ve to kin kan ria ka ta khanin ke mani ram mil pui te emo ke mani ram aya noi hung zo ka kan thon chu ero chuanin he ta thil man tlom le zual na mun te kan focus ani kha chuanin kan thil man kha to tak tak thei don lovani chuwang chuan henglai Korea te a Singapore te poniang Hong Kong te poniang khang ka chu midang ku ta da ta e la khatiang ang chi ramchang kang si thil man to na chi ang te neng khanin kan in thian thei te ni lau phei chuanin a fu don lut tu khian riata chu chu ni kan sei do a ten chu mi ma chuanin kan soi le lok do chu hey khovela hianin import nei lo top ram hi aum thei mi lawani khovela ram ro pui ber kan ti China te US te hey Korea te pon yang a changkang ho Japan te pon an la lu na salu to kane amaro chu heta anni chon an thon chuak le thin ta nei chu ai in balance deuh lek kha ngai thina import le export ka 50-50 ani chat thei lawani pon entinan mizo rama te po hianin kan lang lo kha 70 ni sela kan thon chuak ka 30% tal te chu ni selang chuanin tuna hian khuwa wara rin oma tin du thu sama phei chuan kan thon chuak kha tam thei se ti la ya kha apoi mo berani a ta chuan hey Korea pok hi soile ta thine la tuna hianin US state pakhat New York khopui icon South Korea rampum pui hi ate zo kania chukan khatiam state pakhat lek ai khanin state somnga oma chung zinga pakhat ai po chuan aram hi ate zo kane ma se chuti chung chuan export tam lama hian khovel pumpuya panganan ni phade me ne chu wang chuan chu tiang ram chu a thing tak thailo I achang kang lo thailo wani ti kha chiang mai ne chu wang chuan tu na hian kan ram hruai tu te po hian chung ang chu beng sika an ngai to kha ka mi mal tak he chuan ka pe sei ve ngoi he ta ei ruk lo do pol te solai department son nan lo thok do na khonge ti lo veng pol pon omang ngei ro sen poimo ni ma se chu ringot ta chuan kan kal ral palang ti kha lo omani chu wang chuan kan thil nei chun ang te hi eng te kan thon chu veng ti hi kan ram hruai tu te po hian an buai pui ber tura ka ngaya chu kan han sui non le a kha kan mu a so thing man kan thria a tin chu mi ba ka chuan Chhawhchhi a te po khan ka kan seto a khanga khanin a Korea ram chung bi ka mi phei chu ke zia sanga le zani de lo ni ta ni tin ram po na tangan lang lu kha cheng sang khat India poisa zela ni chu India poisa in Korea ram chung mi bi kha cheng sanga zani ani a chuan rampo na tangan la lu kha sang kha zani vel te nge ni kha ai nang lo nuai ta ni price kha a Chhawhchhi zir te po ani nge nga khang kha ani dan ani tlat me ni chu wang chuanin demand a om si a engtin nge chu ke ni hian kan ti ve thei ta kang kha ni china po kan an mu a an lak lu na mun trend kha ta mi te ka chu India mi lo ni tlat me ni a lo ni chuan India khan exporter te khan lo thon chuak to thina ni ti hi chiang lu tok chu wang chuan inena in lo fa pakhat engin min siam vero te po hi kan zuk ti ve mai don lo mi ati ra chuan
bon ra lu tuk pui lu tuk anga ti ngal kan tu me ro kha chuan thil hi a fu tok lawang ti hi a khria ta chu wang chuanin mi zinga han tel ve phot te po kha thon chualo ngot ai chuan a thazok lo mo ti kha kami mal chuan e kang hei dan ani ta ne tin kan sei tong khan e kha Hmarchapui rep ang chi te po kha pumriat lek kha cheng za som sari chuang te za som ko chuang te ni tlat me ni khami ni wang khan Vietnam mi ten han la lu thin ani Mizoram mi te hi lak lu ve thengan amaro chu thil dang lam deuh leka chu keima pona kan la in zir deuh lek ngaya kan hria te ro chu khemi Vietnam mi te Korea mi te hi marcha kan han siam hianin baya te kan han tela engamo hianin kha abaya khan color kha tlema sen deuh chek te hi azuk ti tel ta thlat thin mai ne keini anga thak vol rongot rong nei mi lawang kha ani si lawa khang lai ang chi te po kha ngai tu chian chu ngai donin ka hria tin South Korea kan focus don ani chuan engang so thi ngen du engang Chhawhchhi ngen du engang Hmarcharep ngen du chu kan hrian ngai ani si lo chuanin e thil tha pui kha man tlom deuh pon lo zor ngoti la an le du khar lo mai the ne chumi ne wang chuan e zir chian angai ta ne tuna khian aman mo thlak to khopin ka hria hei hi e enge ni midang te po kan cho harna nga ngai ta e la itang ho zelang o ka soi thui lu tuang ti ka lao deuh lek thina kat chu ania ka tui pui na rei to lu tu ka ti kha kan ram mangai tu tam takan omani amaro chu tual vungi ko thiam tak kha heram hian amamo to ani chu wangin export kan nei ve nge thena turatan itang ho zelang uti kha voin ne hianin kan soi du ani e